Chhun chaw ei tawngtai mi line an nei hmasa phawt a. Awle hei Mizoram atanga ka lo hawnin ka tute hi ka la hmu bik chuang lo a. He mite hi ka fapa Ruata fate an ni a. Reilo te inhmuh loh pawh hian an lo lian ve zung zung a. Hei an te ber phir pahnih te pawh Maeve leh Margot anmahni an ding thei tep tawh a, an bawk vak a thil vuanin an ding ve thei tawh a, an lo lian ve tawh a hmuh loh karin ahh thla thum dawn thawk an inhmu tawlh ta lo a, amaherawh chu a nu leh pa in an thlalak te an video te min rawn thawn thin a, chu chu ka lo share ve leh che u ni hei vawiin pawh khua nuam em em mai a, an in bulah hian heng thing te hi awm a ti hianin ahh an unauin ahh khua te a lo lum tan tawh bawk a an infiam a nuam an ti a thinglawn hi a bikin hei ka tunu Mila hianin nuam hi ti em em mai a thing hi a lawn deuh reng mai a pheikhawk pawh vun loin a taf ve viau a ni. I got you. Do you want me to help? No, I can do it. Got it? I'm gonna take a video quick of your uh, sissies. No, I can do it. I do very good. Tunah chuan a phir upa zawk bag te leh aria pawh an sam te an tan sak tawh a mipa naupang ve tak an ni tawh a a hma a an lo hai thin hmeichhia emaw an tih thin kha tun chuan an mipa naupang ve tawh viau a ni an sam a sei tawh lo bawk a hei a pa in an in bul hnim an maw a nih hi grass an cut a a grass cut tur pawh hi an ngah ang reng viau a ni hnapui ve tak chu a ni grass cut pawh hi. Ka tute hi an in chhang bung hnai hlawm a, an in tiat bawk a, an inkawm ngeih em em a, an hlim thei a, a chang chuan an intibuai rual pawh an ni a, intibuai te pawh an nei ve teuh tho a, amaherawhchu infiam hi nuam an ti a, hei an tal bawrh bawrh mai a, an in bul hi infiamna te a lo tam bawk a, hei anmahni awmna tur tak pawh a lo ni reng a ni. Hei hi Margot leh Maeve hi an ni a, anni chu walker an dah a la ngai a, an la ding thei lo a, chuvang chuan hei anmahni tan walker an han neih sak ve a, an infiam ve thei tho a ni ti hianin an hlim ve em em tho a ni. Becca leh Addie hi kum hnih an ni tawh ta a, tunah hianin ahh zun ram thiar an train mek a, a chang chuanin accident te pawh an nei ve a, nimin pawh a pain a zun tir a, zung fuh lo a, pawnah lo zung teuh mai a, a then a ngai a, buaithlak khawp mai. Kan tute hianin pawna han infiam hi nuam hi an ti em em a, anmahni hi an hrisel bawk a, tin an ei leh in te pawh hi an nu leh pa in an duh tui sak a, ahh damlohna te pawh an nei khat viau a, a lawmawm em em a ni. Tihianin ahh an in bulah hianin ahh infiamna zau tawk an nei a, an ni tan chuanin. ve em em a ni. Unau an inkawm peih theih bawk si a. Ka fapa te chhungkua hi Asheville, North Carolina awm an ni a. Kan awmna atanga mel zanga hla a ni. A pa in an phul hnim a ka chhungin an ni a fa ten nuam ti takin an lo han tlan kual vel a ah a te a te pahnih la kal thei lo mahse ah an hlim em em a hmuh an nuam ve a ni. Hei hi Mila ah ballet class a ni a May ni sawmpakua hian ah recital an nei dawn a chuta tan chuan an inbuatsaih mek a keini pawh kal ve ngei kan tum a a hmuh chak awm ve tawh viau a ni. Theihtawpin Mila leh a thiante naupang dangte pawh ah an in prepare ve a kan tel theih sak ngei kan beisei ni. Ka channel te min lo thlir sak zel avangin ka lawm em em e. Thank you so much. God bless.